Hetah marboard a che sual a, vanneih thlak deuhin an lei dawr hian a lo dang a, mipui ho te chu an chhuak vek tawh a mahse hei motor hi engtin nge lak chhuah a ni ang lei dawh hian a dang rei thei ngem ni zawk a tui pawh a lian zel a hei. Tukin zing dar sarih leh chanve khan aw marboard sarih chanve khan saw. Tih rualin a marboard erawh hei tui lo len chak em avangin lak lawk theih a ni lo a. Tui lo len zel chuan marboard pawh hi engine bak hi lak a inbeisei awm leh tawh rih lo ni tunah chuan. Vawiin hi Ṭomir thla May ni 30 inrinni kum 2026 a ni a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Tukin khan Tuipui Ferry, Tipi Ferry ah Marboat che sualin he Marboat ah hian motor pahnih a phur nghe nghe niin kan hria a, vanneih thlak takin mihring thi leh hliam ang chi te chu an awm kan hre chiah lo va, tunah hian report kim chang zawk a hre turin Tipi Ferry VC Secretary Pu Si Lalruatfela kan be dawn a ni. Pu Ruat chibai le. Aw chibai le. Kha kan sawi deuh thuak thuak a, ka ka thu hriat ang te a eng emaw dik famkim tawk lo te pawh awm mai thei a, thil thlen dan kim changa kha a mipui hriat turin min hrilh thei em? Aw hrilh thei che reng mai. Engtika dar engzata thil thleng nge a chet sual dan leh i inhriat dan zawng zawnga kha min han hrilh ta che. Tukin zing dar sarih bawr vel atang khan in service tan a, chutah chuan motor pawh hi sawm vel hi chu kan la kai hman, sumo te private motor te kan la kai hman a, amaherawh chu sumo leh pickup kan phurh lai khan kan han chhuak tur kha A lu lampang kha tlemin a lo inpaih na deuh bawk nen. Engine hi pahnih chu dah tho mai la, pakhat hi khawl thar kan dah avang hian hei hi wiring a self chi ni tawh avangin wire kha wire khan a phak loh avangin an lak belh hlan a lo ni leh bawk nen. Khawl khat ringawt khan kan kal phei a, a kha a driver ina a khaltu ina a sawi dan chuan a iak ka bung a tia. Cross bearing a niang ten tia a khawi maw zawk zawk chu ni mai a kha kha chu khami a chhiat tawh kha chuan engine pawh nung reng mahse a tlan thei tawh si lo a tikhan zawi muang in min len thla a tui thiam ang ang kha zuang thla tikhan pawh vau kam lampanga pawh khan an tum kha a motor pahnih nen mihring kha sawmhnih sawmthum bawr vel kan chuang bawk a. Khatiang a nih vang khan mihring pali ngai lekin a pawh hneh chi ni tawh si lo a, a leihlawnna hi lo la awm hlauh a, chutah chuan leihlawnah chuan kan zu bet ta a ni chu. Tah chuan mihring te pawh kha an chhuak nghal chung chung a, tui kha lawngah khan a rawn luh chak em avang khan engmah bungrua te pawh a then a zar chu a len hman a. Marawh chu mihring thi leh hliam em em kan awm lo a, a van nei thlak. Lawngtlai lampang te, Siaha lampang te tlawmngaiin an hria, lo kal lak lo te pawh tikhan thei ang angin min rawn pui a, motor pawh a pahnihin hlim dam takin kan la chhuak thei e. E, engmah bungrua pawh chhia leh khatiang vel kha a awm lo tihna a ni maw? Aw, awm lem lo. Chu khawi lam atanga kal nge Pu Ruat, khawi lam? Siaha atanga Lawngtlai lampang pan tur a nia. Amaherawh chu a lawnga zawk erawh hi chu tunah hian tuiah la tang a. Engine hi phelh an phelh anga chumi hnuah chuan Hitachi hi rawn Chhuk mekin ka hria a, nachinah khan min rawn phone nawn leh a. Hitachi in a pawh ngai tawh a, chhan chu tui hi lian chak lutuk a, mihring tha pawh hneh mai chi ni tawh si lo a. A lawngah pawh kan pawt chhuak thei ni pawn siam ve leh fe chu ngai ang. Khami tuipui khawi lai vel ah tak khan nge a chhiat tir a kha? A lai in thleng hman em? A lai va thleng hman lo deuh hlek. An tlan chhuak tur ang kual tur che kha tikhan an chhe nghal kha nia. Tawite chu tlan hman. Chhui lo te lilai chu a va thleng hman lo deuh hlek a ni chu. Aw, tichuan tui khan a len thla ta cheu a tiraw? Aw. A van neih thlak hle mai a, khulai a lo dangtu cheu kha eng ei tih kha? A tuna Lawngtlai lampang LIKBK in a an lei lawn dawh. Hemi hi an la chhiat lo a, a la ding a, hei an siam nghet em em a. Sut pawh khan zu sun a reng a, marawh chu a sut chhiat theih loh takah chuan tikhan a zu tang a in euh nghal a maw? Tihian lawng pawh a tang pah a nih chu. E, a van neih thlak hle zawk a ni maw kha mi lo awm a kha tiraw? Aw, van neih thlak khawp mai. Chumi chu ni lo se la khutah a len thla zel dawn che u tihna a ni em? Aw, aw, a hma mi marbot pakhat zawk a lenna ah chiah khan an che sualna ah chiah khan a thleng thla ve leh nghal ang. Umm, tichuan motor vel kha lak chhuah a har em? Har lutuk lo, mihring tlawmngai ah veng hrang hrang tang leh keini Ferry khua tang pawn thalai leh pavalai ho hi chu kan thim vek ti ila kan sawi sual lo ang. Tiang chu kan pungkhawm a ti hian hruizen nen kan inpawt a kan inpawt chhuak nghal mai. E, khalai kha ni e a mak ang reng khawp mai a Pu Ruat. Ni kum khan lawng kha a che sual tawh a, sumo, sumo a len a tiraw? Chuan car kha, car kha in la chhuak thei hram ta a, nge car kha a len bawk em khan nikum khan? Car kha a len a, sumo kha a ruang chhe tawih deuh khan an phawrh chhuak a maw? A hnuah maw? Aw. Aw, car kha in hmu lo hlen ta em ni? Car kha hmu lo hlen ta niin ka hria hei hi. Aw, chu chu ni e, ngaithlatu ten in lo hriat atan kan duh chu nikum khan Pu Ruata nen hian May ni 29 ah he vanduaina hetiang ang deuh vanduaina kha marbot kha a che sual tawh bawk a, chu chu nangma khalh kha ni nghe nghe in ka hria maw? Kan pahnih hian Pu Ruata nen kan inkawm tawh a, mi nuaih dawnin kan channel kha an view nghe nghe a, nuai tling lo hlek a, chu chu May ni 29 a ni. Chuan kuminah hei May ni 30 ah in han tawk leh ta a, a in a nia kha a in rual ang reng khawp mai a mak ka ti deuh a maw? Ka rilru ah kha lam hawi zawng khan ngaihtuahna ka lo nei a, tunang hun bawr vel hi tui a khauh deuh hrim hrim tihna a ni maw khalai vel kha? Aw, tui hi a lo len tan hi hun ve tawh a maw? A la lian tak tak lo, lian deuh tawh si, tiang hun lai vel, a lai hawl vel a ni mai chu. Umm. Marbot kha tu ta nge i hria em? Aw, marbot hi tuna mi hi Ke Vanlalsanga, Pa Sanga an tih hemi pa hi nia maw? Khami nangmahni khua. Aw. E, marbot chu Enge siam that leh te a huphurh awm ang em? A chhe lutuk lo em? Tunah hian tui hian a rawn chim tan tawh a, a lang chiang kuang thei tlat lo a maw? A kan phawrh chhuah hnuah pawh hian phawrh chhuak thei anih pawn siam ve fe chu ngai ang. A nih tak chu a zia lo hle mai a, engpawh ni sela. Kha mi engzat vel maw chuang cheu kha mihring kha? Mi 20 atanga 30 inkar vel hi chu kan chuang. In hlau thawng viau lo maw? A keini taka hi chu a zia zia awm a kan passenger te leh hetah mahni veng chhunga mi nu ho bazar tur inrinni te lo ni bawk nen. Hetiang ho neuh neuh khan lo chuang tam ve bawk a, tui thiam chuang lo ho kha. Umm. A hlauhawm duh dawn em ai a, ni tan chuan maw nangni nangni chu ni e lehlamah khalai a chet la thang lawng enkawl thang te in ni a, in tan chuan a zia zia tak a awm ang a, amaherawh chu nu ho te leh khatiang tui thiam lo tang kha chuan ngaihtuah pawh a thui hman viau ang a tih te kha rilru ah chuan a lo awm deuh a maw? Umm. Ni e, Tuipui Ferry, Tipi Ferry, kha khawi laia awm nge ni a, tin chhungkaw engzat nge, mihring engzat vel nge khawsa cheu inkhawt chanchin hrim hrim te kha min han hrilh thuak thuak teh a. Tuipui Ferry hi Lawngtlai leh Siaha inkar rah chiah chiah hian a awm a. Chuan Tuipui Ferry-ah hian in hi tunah hian 84 a awm a. Mihring hi 405 bawr vel. Tunah hian kan khawsa mek a ni. Umm a nih chu. Chuan lawng kha marbot kan han tih kha engzah nge awm mimal leh sorkar ta te pawh kha a la awm em? Sorkar ta tak hi chu marbot hi chu awm tawh lo a, boat te eng emaw mihring an inthiar kaina tur ang chi hi chu a awm a. Chuan marbot hi chu private hian an siam tlangpui a, tunah hian pakhat an siam mek a, hei hi engine an la hlang lo a. Engine an hlan chuan mi pawh an tan ve thei nghal tawh ang. Umm. Chuan tuna chesual kha a awm chhun a ni rih tihna mi? Aaa aw awm awm a tlan thei angah chuan awm chhun a la ni rih mai. Ni khami lirthei han phur phat chin a kha maw? Aw. Umm. An a ni. Tunah hian car leh lampangah hi chuan pakhat pawh hi a tlan ve leh thei nghal ang. Umm. Chuti ni chuan Pu Ruat khami chhung vel a kha chu lirthei in phur kai thei dawn rih lo tihna a ni em? Aw, phur thei thei lo. Umm umm ni e khangte kha mipui tan i eng nge ni khalai kal duh tan maw a beng var thlakin hriat atan khan a pawimawh a chuvang ania kan zawh deuh kher na chhan che. Two wheeler hi boat speed boat tlangah hian an chhiar kai ve thin a. Umm. Hemi hi tih lo chu four wheeler leh three wheeler rickshaw tih ang leh four wheeler chin chu an kai thei tawh lo thin ni chu. E, amaherawh chu kar leh lamah chuan a thei tura beisei a ni a, chu chu ngaithlatute pawn lo hria ila a pawimawh khawp mai. Eng pawh ni sela Pu Ruat kha report fel fai tha tak maiin min pe a, tunah khan enge in dinhmun mek engtik velah nge lak chhuah theih te a ni ang khami Amar boat che suala kha. In in beisei dan. Hian Amar boat ah ina hi a chung khuh ti mai ang. Ah mi an chi ho a kha tunah hian tlawmngai an thiat mek a. Hemi an chhia chhung hian a thenin engine an lo phelh ve mek bawk a. Hemi zawh hi chuan Hitachi te rawn thleng anih chuan ruahmanna te kan siam chawp ang a, chawhnu lampangah hi chuan kan inla hman ang, kan inlak chhuah hman chu kan beisei hei. E, a nih tak chu. Awle, engpawh ni sela VC Secretary Pu Ruata Tipi Ferry report felfai tha tak maiin min han pek sak a, kan lawm khawp mai a, chutih rualin in van duaina tawh pawi kan ti a, van duai van nei te pawh in ni ti ila Kan sawi sualin a rinawm lo va, lehlamah mihring thi leh hliam ang chi te, khatiang motor han hloh ang chi te, bungrua tan ang chi te a awm lo kha a lawmawm khawp mai a. Kan sawi nawn leng a, nikum May ni 24 khan Marbot a lo che sual tawh a, hei kuminah May ni 30 a ni a, an che sual a khalai kha ka rilruah a awm deuh hlek a, a mak ve ang reng hle mai tih te pawh kha ka ngaihtuahna ah chuan a awm deuh a ni. Engpawh ni sela, report felfai tha takin min pe a, report min pek ah khan han sawi hmaih emaw, a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i la nei em? A nei lutuk tawh lem lo a, amaherawh chu pakhat chiah mipui tana hriat tur pawimawh ka tih, keimah ngaih pawimawh ti mai ang. Mipui lampang pawh hian marboard kan kai dawn a nih pawh hian tunah a thar an siam mek kan lo hmang tangkai leh dawn a nih pawn marboard hi khawl thil a nia tlan reng lo leh service reng a nih loh avang hian eng emaw an kai duh leh eng emaw pawimawh hnih khat an kal dawn pawh hian ih min check sak hmasa min check sak hmasa ula tih te emaw a tiang a khawl thil a nih avang hian cross bearing hi kan problem ber thin hi nia chuvang chuan khang te a khawl te pawh chiang kawng takin engine pawh ni se pahnih ngeiin min tihsak rawh u tih hi mipui te pawn a khawl neitute lampang pawh hi lo nawr ve se. Tiang chuan khawl pahnih nih chuan pakhat lo chhiat pawn pakhat kha emergency ah a la hman theih hram hram a, chuvang chuan fimkhur tu la ah mipui te pawn khatiang nachang kha lo hre tawh ila tun hnuah chuan tih kha kan chah duh a ni e. Umm, a pawimawh khawp mai ni e, passenger mipui a chuang tur te pawn kan himna tur a ni tih kha hria ila, chulaia chu Pu Ruatana thahnem ngai taka mipuite hriat tur a sawi a kha kan zawm hram hram a pawimawh hle in ka hria, engpawh ni sela report fel fai tha tak min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle awle kei ni pawh le. Tukin zing dar sarih leh chanve khan Omar boat chu He chuan leh khan saw saw lai lawng awm la tuna inthai kai na deuh sawn cross bearing a chhian tia zingah keini hi lei duty vel tu te kha kan nia tute a len deuh tawh avangin tiin lei kan chhiat ang kan tia ah kan duty post velah hi kan chhiat ang kan tia chu chu tuna awm lai vel sawn a rawn len a chhia tih kan hriat khan kan duty keimahni duty na mi mi pahnih kha an va kal ve a hemi mar pawh khalh tupa hi a zuang thla nasa ber a tichuan keimahni duty na mi ten an va pui ve a tihian kan va pui a kan awm lai nia amaherawh chu a rih tawh suar a hmei tawh avangin kan pawt zo lo a chuan mihring kha tihian a len thla ta a chuan lei hnuaiah sawn ferry mi pakhat kha zuang thla amaherawh chu vanlei thlak takin an la chhuak. Hmana a hliam erawh engmah an awm lo a, tin mi 15 20 vel kha chuang an lo awm a, lehkhan dawnah hian zuang thla tur zuan thlak vek kan tum erawh chu zuang thla lo tur khan kan han au hlawm a, kan zuang kha zuang thla hlawm se lang chuan nunna kha kan chan nasa viau ang amaherawh chu zuang thla loin ral dang khan kan a tunah zuang thla lo turin kan au a, an zuang thla lo a, chuan boat. Helai lei hi Pathian zarah lo rin awm khawp mai a, leiah hian a tlang ta chuan mihring te kha tikhan an chhuak ta a, a then chuan phone leh pawisa te kha lem hman a, tin hei tunah hian leiah pick up leh sumo nia tian pick up chu hmun dam takin an pat chhuak tawh a, engmah chhiatna awm lo pick up pawh a nung vek thei a, mahse sumo erawh chu. a lo inchhiar rei ve deuh tawh avang khan a battery te nen chu a nung thei lo a mark sawi pawh hi hei siaha sumo hi siaha chu Aizawl service tur a nia a pick up chu an lo chhuak tawh a chuanin sumo hi an bei tan ve mek a sumo pawh hi harsa lo turah kan ngai a mark chu marboat erawh hi a hran ve deuh hlek a lak chhuah ngai dawn a a engine te emaw khan. A lawm pawh kha chu piang lutuk a, va chhiah kha nilo lei hian a lo dang nghet em mai a, lei tur kha hei hun nge ni tawh ngai kan siwile hruaitu te leh council veng branch hruaile hruaitu te wile member te leh M_P_P helam leh a hria hria tiang te khan an kal a hei council lam atangin kan revenue officer P_C Vanlalruatpuia pawh rawn thleng thla a tihian. Ngaihsiwai leh information kan pe a thei ang angin anni pawn hman rawn lan an kal a ti hian tunah hian sumo hi lak chhuah tum nia amaherawh chu sawi tawh ang khan lei hi hei a la rinawm khawp mai a lei lei chuti ferry lei hi tui tui tlem a len avangin ti hian la zawh duh hlei thei lo a ti hian mahse tui ho hmuh ang em helaia a kaina chin kan tih kha helai hi hei. Ban kan phun vek a ni minah khan kan siam tha a amaherawh chu sawi tawng khan a thuk ve deuh hlek tawh a lei hi chu zawh theih in a rinawm amaherawh chu sawi tawng khan marboat hi pahnih a nia pakhat a chhiat chuan pakhat a saw sawn siam mek a sawtah sawn saw marboat khawih ve mek a saw saw. Pathian zara dam an awm chuan kar leh lamah chuan service en chin chian vawh tawh lo a, service thei tur a ngaih a ni a, tui hi chu a lian lam zel a ni a, lei erawh seasonal over bridge erawh hi chu a zawh thei tawh dawn lo, chu chu tui hi hei a lian lam zel a pan avangin chuan khan mipui ten kalsual hlauh a, amaherawhchu chu marboat ah erawh hi chu kar leh lamah chuan service thei turah ka ngai a, tichuan hei. Tunah hian sumo Yada erawh chu an la chhuak tawh a hmun takin sumo hi thil bei mek a ni a hei kan hmuh ang hian thil pawh an tha hnem khawp mai tlawmngai te te a rawn kal khawm ten an chhuak a ti hian hei hian sumo pawh. Pathian zara lei hi chu la nghet tha a engmah hetiang a han insawi leh tih kha a la awm chuang lo lei hi amaherawh chu a zawh theih tawh dawn lo a ni hei L_A_D_C area lampang chu engmah la englo lutuk lo a amaherawh chu tui ferry lam erawh chu a lian khawp mai hei. Chuanin Tunah hian sumo hi nawr leh mek a ni. Hetah marboard a che sual a, vanneih thlak deuhin an lei dawh ah hian an lei dawh hian a lo dang a, mipui ho te chu an chhuak vek tawh a mahse hei motor hi engtin nge an lak chhuah a ni ang lei dawh hian a dang rei thei ngem a ni zawk a tui pawh a lian zel a hei kan he lampang duty post pawh a chim deuh tawh a chu a buaithlak khawp mai bungrua pawh an thiar chhuak zel e. Vawiin date hi 30 mai 2026 a ni a, Siberia hi dar sarih te chuan motor vel khan marboard a che sual a, tah hian sumo pakhat leh pickup yoda pakhat a phur tel a, mihring 20 atanga 30 inkar velah marawh chu chhia leh mihring thi leh hliam awm loin a inla chhuak thei a motor pawh ni se in ram takin a inla chhuak thei a a lawmawm em em a tih rualin a marble te erawh hei hi lo len chak em avangin lak lawk theih a ni lo a tihian tlawmngai in engine te a chung te an chhuak mek a. Tui lo lan zel chuan marble pawh hi engine bak hi lak a inbeisei awm leh tawh rih lo ni tunah chuan. Leilawn a lo la awm hlauh a an lo la hriat loh a Lawngtlai lam LIKBK ho ina an dawr hi a rinawm em em a hemi ah hian a in bat tlang a ti hian len tlang lovin len tlang che heti lampanga len thla leh tur kha a ni a amaherawhchu van ni tak takin tlang hlauh mai a tunah hian engine lak chhuah tumin an bei mek a ni. Marboard a che sual a hei lei lei dawr a dang a mihring awm lai erawh in chan lo a hei tunah hian tanpui an ngai khawp mai benzene ah hei thlam vel a chhiam piah.